movie kan en ma in zona pakhat kan zo teng che I zona chu hi ania I hmangai tak boral to mule theina hun rem chang khoya em om ta se chu mun pan chuan ikalangem mitam zok chuan ngei to nun po ngai me lovin o ti in an changhal nge in karing ma se ani mutur chuan thil lutak I chan ngai ve thung sela chu mai ba ka inun na ngei po chan ve thei din huna ding ta la ani mutur chuan ilakal thawangem I chan na komen lama o sara lo langa atira zo na ka zo ang tho che u hi engtia chan tur nge ti in ngei to mep ani sara hi anu in a accident awangin a boral san to a tor na hle a klimni reng nei lovin hun a mang mek ani a classmate pakhat chuan tharau khovel chungchang shilin a soidan chuan midang te hriat lo mithi te khovela kaldan a om ani chung huna chuan ka farnu boral to po ka hmu ati sara chuan chupa thil hriat te chu hriat chian tumin internet a zong kwala van dei thak takin chu hmun omna chu hmu in famta te in pui ti in an lo soi hial ani engtianga har sa le hlom po ni sela chu hmuna vakal ngei chu atum anu thi na hi ama awanga thleng ni anga in aril ro an zwal hle bok hun kal to lo langa sara chu a thian te nen kara chuangin in lampanin an thlan mek an boloka chuan anu chu scootera in khalin alo lang ve bok sara school bang lam tura local ani ma se a thian te an om ve awang chuan anu chu za puin shelo ang mai chuan a oma tuk ver tak nial po hong du lo anu chu shelo ang mai in a om ani a fanu om dan awang chuan aril ru an hle a scooter a khal lai po chu ngai sak thei lovin car nen chuan an in su a ka po chon lovin a huna chuan a boral zuita ania sin chu in thakin mangchia ata khuma sara chu aron har chuak lol mai a thian thaber le si chuan lo hnemin thengil tumro ati ma se sara mel en chuan ati takle ani ti hria in sara roala famta te in puitia an soya chuan kalve chu arem tia an pahni chuan chu hmun pan chuan an kala in hrui to takhi wathengin he in hi hotel lo ni in a hminga SAKURA hotel anti ania building chung chu an fangkwal vela multu nei tlatin launa chuan ron tham chop chilin an om chu anuam che alo in chunga chuan dim light an chi a thomla engma hria tur om hek lo in chu chhuasan le mai an tum lai chuan thok le khata an bulloka chuan mi pakhat aron lang hlol maya a in soidan chuan a hming chu tastin ni in he hotela na thok lai mek hi ni in thatakin alo welcome hlom zanina tan chuan mi pahnih che duty kan omang ti in a soibok chu thu an hria chuan mak an ti in chu a zwal hle tastin in room cha bilak tuma aban chuan leisi chuan thil diklo om thlat hian a hria room number 7 dota chuan room number 9 dai alo om ania room number 8 cha bi reng om velo leisi chuan mak ati em awangin a chan azot tastin chuan azot na chu chang du lovin na thok dang chu phone in abia hepa hi aming chu Mr. Wang ni in tastin ai hian a upazok tastin chuan leisi te thian dun chu room number 5 a hroi turin atia in chung pana an cholai chuan he che pakhat samsei tak sara chuan a hmu athil hmu chuan sara om chu atinuam che lo room chung an lu che chuan thil thang le hmuar rim chu an hrenghal leisi in thomhno da na a hon chuan a chunga hmun phia lo om sara chuan soife in Japanese le Indonesian tirin dan chuan hmun phia hetianga da hi tharau swal te no bongna ani atia chu thu leisin a hriat phei chuan a hlau chu a hma zong ain a zwal na sa to hle a rin dan chuan he hotel a hian tharau swal te po an cheng ve nge ni in a ring ma se sara eroin angai dan chu pom ve lovin enga ma angai lo thung sara chuan an khumbul loka chuan anu thalak chu ada chumizana badrooma amai aphi lai chuan anunga battapa chuan tu emoding hi dar thalanga chuan a hmu achi aina sa hle a rang tak chuan hnunglam chu a en hnal battap chu vapan hnain chiang le zwal chuan a en ma se tu ma a hulo chumizan chu sara birthday ni in mombati a chem hlum don chuan anu thi to chu mule ngei turin du thu asam tel bok
kuma an pahnia an muthil lai chuan an kiam maya chuan meiche pakhat hi ngawi renga dingin sara chu alo en reng. Atuka chuan Mr. Wang chu sara chuan he hotel thuruk chungchang hi zotin kan classmate pakhat soidan phei chuan he hotel ah hian a unau nu thito a hmu aron tir. Sara in a classmate chungchang a soi chhuat che chuan tu chungchang nge a soi ti chu Mr. Wang chuan chiang takin a hrenghal. Mr. Wang chuan ichian pa kha ama chuvin ngawi rengin room number 8 a thin aron tir. Chuta sara chuan rang takhian keipo in chu room chu ka hmu ve du aron ti ngal zat ma se Mr. Wang ero in arem ti mai lo he hotel hi tunma chuan Japan sipai captain in ani thina room number 8 a hian anupui le fanu an boral nge nge asin ti in a hril chumi nu atang chuan thil mak a thleng zui mol mol mai ni dar thlanga chuan room chunga meichena pang tlan kwal vel chu leisi chuan a hmu nunglam a hoi chuan hu ero anei lo dar thlanga a in en le chuan meichena pang chu room chunga chuan alo ding reng chuta leisi hlaulu tuk chu rang takin pona tlan chuak ngal Sara le Mr. Wang room number 8 pana local magnet chuan an in tok room chunga an du rual chuan Japan sipai captain chung ko thalak in tar chuan Sara mi chu alanghal chat mai Mr. Wang chuan captain ni pui hi a hming chu Gigi ni in afanu nen hian he room ah hian arwalin an boral ani ati tastin chu room ah chuan ron lut ve in hinrim ti hriat tak hian a mengkok mai rang taka room chu chhuasan le ngal turin Sara te chan dun chu a hril chumi zan chuan thok le khata eng chu ron thim thutin a room kila chuan meiche pakhat lo ding reng Sara chuan a hmu rang taka hmun phia chu ngal vatin tharau swal laka in ven nan a hmang ngal ania le lama leisi po in meichena pang tharau laka in ven nan bedroom a in kal khum ve bok tastin chu ron lutin eng asiam that to thurun soin engma thildang boy pui tur a love thamwang takhan to ro ti in a chwasan ngal chunghuna chuan second khatlek po leisi chuan zui zel du to lovin rang taka hotel chu chwasan ngal wat adu ma se saranga idan ero ani velo he hotel chau hi ani tharau khovel kan kal theina chun chu ati vetla chu mai ba ka anu mulo chuan he hotel hi chwasan atum lo bur mai zanre an ki lai chuan Sara bana banbun dar angmaya in thing rithe in wa chu Mr. Wang chuan a hmu he thil hi a birthday ya leisi in gift atana apek ania Mr. Wang chuan a banbun chu la tha a rang taka hotel chu chwasan ngal turin a hril thil omzia a hril fi ama chuan tastin chu ron lutin Mr. Wang po chu akal son ve ngal chumi zan chuan mumang mak tak mai Sara chuan niin mun pakhat a hriat ngai lova hian alo oma nunglam a hoi chuan a kyanga anu alo ding reng ani anu in alam aron hoi chuan a mel chu a hlo omin arap tak zet thok le khata Sara po mangchia ata aron har chhuak a omna chu room number 8 alo ni reng mai engtia chu room a lo dai chunge ani ti po a hrethiam lo le lama leisi po a room atanga ron chhuakin Sara mang ang taka au thom chu a hria a hoi sen na zong zong nen chuan a thian nu chan chhuak turin hallway pan chuan atlan ve ngal van nei thak takin boina an tong lo hlau hotel chu chhuasan ngalin ina an ho ngal ma se Sara ero mangchia chuan ati boy chun zom zel thung achang phei chuan athil ton te chu mumang nge atak ti po a hre thei lo hial mai meiche pakhat balcony atanga zuang thalai mu in apan ma se chu nu bok chu in chunga alu chuan dokana thu in coffee lo in reng to Sara chu ngai to an mumal po nei thei lovin aril ro boy tak zet leisi chu SAKURA hotela voikhat che hroile turin atia ti chuan engkim hi atop vek to angti in ashil leisi po in hotela vakir le chu tha atia hotel an thlen chuan room number 8 lam chu Sara chuan apan ngal chata hallway a chuan anu ama hnung chhun zonga loading reng ammo le lama leisi po staff room a lutin Mr. Wang along huve bok banga chuan mechenau pangthalak tam tak intar ahmu anzawai hian he hotela boral vek anni atopa Mr. Wang chuan thudik tak chu rinsoi chuakin he hotela tharau omte hi tharau swal vek anni lo captain nupui Gigi tharau room number 8 a omti lo khachu atia
he hotel a hian me chetam tak an lo boral to a chung ho te chuan an zawa in sara ban bun ang kha an bun vek ania khang ban buna dari te khan Gigi ang maya thi na thling le tur a entir ani lisi chuan Mr. Wang khonga in room number 8 a min hroi ro sara kan chan chwa ngai atia chuta tastin churon langve ngalin an pathum chuan room number 8 a an lut zui ngal torch light chuan room chung chu chhun kwalin chhuat laia sara rawang thisin kai noya lo let reng chu an hmu Dr. Soidan chuan sara thi na hi kar khatal aliam to ang arwang en hian atia tastin chu police station a hruain a Soidan chuan an thian dun khan an ron kir du to lo leisi kha ama chawin motorin alo in khal ani he hotel a security po hian sara chu aron kir ve to lo ni in a soi atia Mr. Wang po in avoi ni nana leisi hotel aron kir le khan ama chawin aron kalti in a soi ve bok tuna chuan sin fiana diktak hriat theidan om chun chu leisi chau hi ani to ani na tapa chuan sara khan hotel hi voikhat ma chwa san velo voikhat an kalna a khan aban bun awangin Gigi tharau khan alo that dei to zok ania ina leisi in sara emoti a abyak khachu ngai ruat nakal swal mai zok ni in thilkheng atak ang che a ngai ruat na hallucination zok ania ma se leisi ero in sara kha kabula omve nge alom ti in asoi thung akia nga omve nge ni a atan vetlat awang chuan police chuan leisi chu tol thatu ni in angai leisi chu rilrubuai enkol na damdoi ina da ania athilton lungchia thlak tak tu ma in an oilo awang chuan na atitak zet sin to bera chuan nurse pakhat lo langin sara banbun ang chia kha chhuata athau chumi rual chia chuan banbuna dar chu ron rive halin leisi chuan ti top tumin rang takin avachar banbun ade rual chia chuan a omna hmun chu in thlak ve ngalin hotel room number 8 a alo om heta hian movie chu atop zuita ania